Mipa duh leh ngaihzawn tur ka hriat em em lai hian ani chuan mipa lam reng reng a ngaihsak ve lo. Chuvang te pawh chu a ni ang, min thlahlel em em a, ka bula awm pawh nuam a tiin kei pawhin ka hahdam phah em em thin. Hriatpuia nen kan inngaihzawn dawn hian ri deuh phawng phawng chi leh Hma hun thlir lawk lutuk ka nih lohna nen ka damdawi tih thin leh a beisei ang ka phak dawn loh tur zia ka hrilh nasa a, dik tak chuan amah ka duh lo pawh a ni lo. Ka duh lutuk awm ngaihna hre lo insawi eng emaw vel ka ni mah zawk. Ka rilru tak chuan ka thil sawi zawng zawng vanga min ngaihzawn duh tak tak loh ka hlau hle lawi si. Mahse, chuti chung pawh min ngaihzawn a la duh ṭal avang chuan Hriatpuia chu chibai a, lawmthu hrilh mawlh mawlh mai ka duh a, ka chapona vangin ka sawi lo mai mai zawk a ni. Kan inngaizawng ta a ni tih himhimin a hriat chuan a hmelah Hallelui pek thawt thawt a duh tih a lang reng a, mahse ka nu a en deuh zuk zuk danah a ngam chiah lo tih pawh ka hmu thiam reng. A nui ver ver reng tawh mai a ni. Thil a chhia leh tha pawh thup zo lova inbun ruak tawn thin kan nihna te chuan kan inthian thatna kulh chu a ti nghet sauh sauh a. Kan chhungte thil kan leisak ve tum pawh kan ta tur inleisak ngei ngei ang nun neitu kha kan ni. A rei tial tial a, inbem lai hlim awm a reh tan ta maw tia Hriatpuia chu a khirh tan ta a. Ka damdawi tih pawh chu min hau min hau tan ta mai. Kan inngaihzawn atanga kum khat a ral meuh chuan damdawi ka bar leh tawh lo reng reng. A tir chuan ka taksa a zain mut pawh harsa ngat ngat thin hle a. Ka kut tin ka seh nasat phahin ka hmel te hi a bum ro vek hian ka hre hial a ni. Himhimi chuan min khawngaih hle mah se ka tum a chiang a, vawikhat pawh tihpuiah min sawm leh chhin eih lo. Hei bak a awm dawn em ni? Kum sawmi nghei a nih loh chuan damdawi ka nghei ti reng reng suh ang che. Chu chu hriatpuia min hrilh zin ber a ni. Ka tum ruh ve hle bawk. B.Ed ka zawh hnu chuan hna te a rem rem dapin kan veng thenawm private school ah te chuan kan thawk leh lawp lawp a. Hriatpuia pawh Treasury Square a Mizoram Rural Bank ah thawkin a buai ve thei thin khawp mai. Hetih lai hian Himhimi chu la ngai reng a, mahse, nula hna nei lo a nih avanga ka zahpui leh ka kawm tlem tak emaw pawh ka hre lo. Ka tan chuan ka hriat rengna hlimawm zawng zawng thlentu a ni bang lo a ni. Mahse, kei aia tih tanna rei tawh vang nge damdawi chu a ti nasa tial tial a, Ka chik deuh phei chuan tun hma ai khan haihawt tawh zawk a ni tih ka hre thei. Vawi tam bansan ve turin ka thlem a, mahse a sawt lo. Kan vengah pawh damdawi bar a ching a ni tih hretu an awm tan a, ka nu beng pawh a thleng rang ngang mai. Mahse, ka nu bula ka tan thin em avang hian ka nu hian kawm tawh lo turin min duh tih a sawi lo mai chauh zawk a ni. Saiha lama kan chhungte, ka pa u ten an veng chanchin bua advertisement pakhat Adhoc Aided School a lecturer tur an zawnna an tih chhuah chu ka nu hnenah an rawn hrilh a. Chu chu pawh zui ve nghalin ka lehkha pawimawh te nen chuan Saiha lam panin sumo ah chuan ka insawh phei ve ta nghawng nghawng a. Kawng chhia in khu hle mah se ka malsawmna dawn pakhat Tui em em a ka mut bawrh bawrh theih thin na ngei mai chuan zin kawng a ti tawi tak mai. Sumo atanga ka chhuk hnuah erawh ka rawlin ka kawng a kham hle a ni tih ka hre ve chauh. Ka mithmul te pawh an lo paw ve deuh phak a, ka sam pawh a lo ro hle nghe nghe. Ka thleng fel tawh a ni tih chu ka chhungte ka hrilh vat a, Himhimi pawh hrilh ve nghalin Hriatpuia pawh ka biak chhunzawm zat a. Paramsanga, ka pa u te inah chuan thlengin interview te ka zawh fel hnuah rei pawh nghak lovin Aizawl lam bawk ka pan leh ta a. Tlin in beisei lo tak chungin leh mahni insit deuh rum rum chung chuan mahni inah ka khumah ngei mai chuan ka mu leh ta ar ar a. Ramte, ka pa bulah ka awm ve rih dawn a, tia min hrilh chuan a mitmeng chu a hnual ruih a. Ngati? Tiin Himhimi chu ka lo zawt vat a, a nu nen an inhau a, a nuin a pa bula awm ve rih turin a ti hi a lo ni a, Himhimi chuan a peih lo tih sawi miah lo mah se, A phur lo a ni tih chu ka hriatthiampui nghal vek. Engtikah ka ti leh a, Ka hre lo e a tih zawng a sawi. Ka khua van har duh dawn ve aw ka tih zuai raih pah chuan kei fe a lo ti tham chal a. Ni danga ri bawrh bawrh thin kha kan hun tawn tur avang chuan thawm kan chhuah peih meuh lo. Khumah chuan kan mu a, zawi te tein kan tawng sep sep a. Hriatpuia nen kan that leh that loh te min zawtin Kan that thu leh innei a sawi thu te ka hrilh chuan a hlim famkim lo tih hriat takin a nui hak hak a. Ka phone a rawn rik takah chuan tha tho lo zet a chhuakin ka khum piah deuh a ka phone charge chu ka va phawi a. Oi, ka beisei loh lam a ni. Ka tling a nih chu. Ka hna dilah ka tling. Ka va lawm tak. Chutia phone a lawm thu ka sawi mawlh mawlh takah chuan Himhimi chuan a mit ko a rawn san uk uk a. Phone ka dah zawh rual chuan ka tling. Himhim, ka hna dil kha ka tling. Nu, ka tling. Tiin choka lama ka nu chu ka au chhunzawm bawk. Himhimi chu rawn thu nghal awtin. Yes, ka lawmpui che, tiin a kut a beng nghal mawlh mawlh a. Chumi hnu ni hnih velah chuan Saiha lamah ka hna hmuh thar zawm turin ka liam ta a ni. Ka kal hnu rei vak lovah Himhimi pawh ka pa bulah a kal a, phone ah kan inbe nasa in kan inngai thin hle. Hriatpuia ve thung chuan ka awm hla ta lutuk chu tir kha chuan a hrethiam mai thei lo va, min lawmpui lo a ni lo. Mahse hla ti vang vang em bawk a ni. Keimah in ka luah tur te chu a ngai ngam lo va, rei pawh ka thawh hman hma hovin bang turin min nawr let leh thut thut thin. Mahse engtin tin emaw kan inthlem a, tunah chuan a pawm thiam ve tawh viau e. Tun hun Sir Duhawman min rawn phone chuan ka ngaihtuahna ka lo kawm nasa hle a ni tih hre chhuakin ka harh ta kawk a. Aw Sir ka tih chuan Eh Miss, i dam lo em ni? I va rawn lang lo ve tiin min rawn zawt nghal a. Kei chuan ka nawmsam loh thu sawiin naktuk lamah chuan ka that mai ka rin thu te ka hrilh hnu chuan kan inbiakna kan ti tawp a. Ka phone sana ka en chuan chhun lam dar 11 a lo ri tep tawh. Pindan leh lama ka thenawm te thawm hre miah lovin engtin nge ka awm theih zawk le? Khum atang chuan tho chhuakin ka khum ka siam fel zawh ah artui leh chaw hring kan kan pawlh nawk nawk a. Tui ti lem lo tak chuan ka siam ang ang chu ka ei zo ve thak tho. Hriatpuia khawlin Himhimi chanchin te chu ka hrilh a. A lo hriat tawh thu leh ka biak loh danah thil awm dan tur a hriat thiam vanga ka phone hun nghak a lo ni a, ka thaw huai mai. Thenkhat tan a thinrim a, thenkhat tan a thinrim a, tih tauh char char chhan tur a tlin vei nen. Nitinin Himhimi mitthla ah ka hmu bang lo va, exam chawlh neih vat vat ka chak tawh hle a ni. HSSLC exam kan hmachhawn dawn hnaih avangin study camp te neiin zirlai te leh kan zirtirtu te pawh an tang hle a. Exam te kan han zawh takah chuan a tuk mai a haw thei turin kan inpeih vek tawh. Hriatpuia phur ngang mai. Thakthing veng penga min lo nghah tur thu pawh vawi tam min hrilh tawh. A phur viau a ni. Kei pawh ka bang bik chuang tawp si lo va. Tichuan exam zawh chawlh hmang turin Aizawl chu ka pan ta a. A sawi ang ngeiin kan veng pengah min lo nghak ran tawh. Sumo atanga inhlang thla felin ka thawmhnaw te chu rit tih loh hmel tak hian a khai pur pur a. Taxi koin kan in lam kan pan ta a. In kan thlen chuan ka chhungten chawiah min lo nghak a, Hriatpuia pawhin zanriah a la ei bik lo avangin kan inah a ei ve nghal a, a vawikhatna mai a ni tawh lo va, intitlangnel tawh tak a ni. Bakah, naupang zawk zawk kan lo ni tawh bik lo nen, titi mawlh mawlh pah chuan chaw chu a bar ang puk puk a. Zanriah kan ei kham hnu chuan ka seng fel pui peih meuh lo. Bakah ka nau a awm a, amahna ti fel leh vek mai ang. Hriatpuia pawh ka nu bulah a thu a. Ka nu a be thiam lutuk te hi ka ngei lek lek thin. Chutiang bawkin ka pa pawh Hriatpuia'n vawk chungchang an sawi ri leh zeuh a, ka pa chu hlim em em hian a tawng bawrh bawrh tawh mai thin a ni. Ka ngei thei reuh a nia aw. Ka cho a rin avangin min thlahlel hle mah se Hriatpuia chuan min haw san a tum hnai a. A haw dawn chuan kan in step chhuah chuan a han ding leh ren rawn a, a tawng zawi leh deuh sap tawh. Hmanhmawh bawk si leh dim tak chuan min fawp ta vawng vawng a, hei tak hi kei pawhin ka thlahlel tawh. Ka hahdam huai huaiin ka inhre hial a ni. Ui tak chung chuan a inla hrang a, Ka va ngai tawh che ve, a ti thawp sat. Ka mur chuai maiin ka hria. In ka thlen hunah ka lo biang che aw, tih pah chuan a kal ta a. Kan in bula bike a dah hnua min hmuak tur a rawn kal a nih avangin bike a chuanga kal liam hnu chuan inchungah chhoin inchhungah chuan ka lut ta chauh a. Nu, ka kawng a kham deuh a, ka inbual anga ka mu zal mai dawn asin, ka tih chuan ka pa nen mu hahdam turin min lo hrilh vat a. Ka pindana ka luh hnu lawkah chuan ka nausen te a lo lut ve bawk. U, hmannia i bag ui deuh kha ka ken chhuah sak che a, a pawi em? Nui deuh thaw chung chuan a rawn ti a. Mahni thil neih hrim hrim hlut chi ka nih a hre chiang bawk a, zawh hma hauhin a rawn inpuang leh ta alawm. A pawi lo ah ngai mai ang aw, ka tih chuan nui sangin ka thawmhnaw ka thleh fel that mawlh mawlh chu min rawn tihpui a. A nih u, u him him te inah engtikah ngei kal ang? Chu zawhna avang chuan ka ngawi deuh vang vang a, a hnu deuhah chuan ka hre lo le tih chauhin ka chhang. Ngawi renga kan thawmhnaw thleh fel ka rem luh mawlh mawlh lai chuan engtin chiah maw him him i chu tui a tlak tiin ka nau chu ka zawt leh a. An thian thenkhat te nen picnic a tui a tla tih zawng kha kan hriat chu ni mai a tih chuan a mak lutuk i bulah chuan sawi ta mai mai ila rin harsa ka ti tlat a nih chu. Keimah hian rinhlelhna ka nei tlat. Chet sual vanga tla turah pawh ka ngai lo. Tui hleuh a thiam reng si a, tiin ka ngaihdan chu ka sawi a. An postmortem em? A ruih vang zawk nge? Tunge thiante? Tiin ka nauin min chhan hma hma chuan ka zawt zung zung a, ka tawt em a ni. Ka hre chiang lo, postmortem a ni ngei em tih chu. Mahse tlak lai awm an hre tlat lo a ni. Numa Lawmi zawh ngam chuan zawt chhin rawh. A taksa damdawi tih hnu hma a awm lo an ti nge? Eng emawni chu awm lo an tih tak kha mawle? Oi, ka van chiang tawh lo tak. A tih nuah nuah hnu chuan, U, i zel din mai mai ni lo maw? A tla tak tak pawh a ni ve thei tho va. Bakah, mi chhungkaw harsatna tawh a lo inrawlh ve vak vak chu nuam lo vang. Numa Lawmi pawh zawt buai vel lo leh si mai rawh, a ti leh hnuhnawh a. Kan thu tak hle lai chuan Hriatpuia'n min rawn phone a, Ka thleng tawh a, mahse ka inbual hmasa leh a, i lo thinrim hman em? Mahni ngai pawimawh tak chuan a rawn ti a, lo nui hakin, Rim lo ve, hei inbual ka lo tum hnai a, tih pahin ka nau chu hmui phun chuan chhuak tawh turin ka hrilh a. Ani pawh chu hmui hup pah a nui put put chungin a chhuak zal zal a. Ka nau a chhuah fel hnu chuan ka chhungten ka tawng ri hre thei dawn lo mahse, zawi te tein kan tawng sap sap a, kan sawi ril riau nge ni? Keimah chaw ka awm pawh chu ka lai em em mai a, chutia rei fe kan inbiak hnu chuan phone charge in inbual tur chuan kan lut ta a. Tukthuan kan eikham hnu chuan kawmthlangah Numa Lawmite in pan chuan ka kal thla ta chhat chhat a, inchhung ka lut. Numa Lawmin min lo hmu chu min lo ṭah khum nasa in sawi tur a vang duh ngei mai. Ramte, i thiannu a awm ve tawh si lo, a tih chuan chhuak em emin ka ṭahpui ta a. Chutia eng emaw chen kan ṭah hnu chuan mittui te hru hulin, Ka ngai lutuk, ka ti chhuak sap a. Kei pawn ka ngai asin, ka fanu neih chhun, a ti a. A sawi chhunzawm thei tawh lo. A kawr ban chuan a inhup leh vang vang a, inhnit feih feih chung chuan min rawn en lehin, Engvanga hetia thleng mai thei nge a nih ka hrethiam thei lo, a tih chuan rang takin, An picnic tur a sawi lo em ni? ka lo ti vat a. Sawi lo, kan hre lo hrim hrim. Leng turin a chhuak a, phone number hriat lo atanga tuia tlak thu kan hriat kha ni leh tawp mai. Tia min hrilh mawlh mawlh chuan ka rilruah thil dang daih a awmin ka hria. A nih chu mawle, a mak teh thut lutuk a, ka ti leh sap a. A thil tih thin pawh kha a nghei ve mek asin, a tum ve lutuk. Aumama nen pawh kan lawm viau kha ania, tia min hrilh lai chuan min hrawng viau mai. Chu thu chu ka la hre ve miah lo. Engvanga min hrilh lo nge a nih? Vawi tam nghei tura ka ngen lawm lawm pawhin a thei lo kha ni sia. Thuru ka nei ngai lo ni khan ka hre si, mak ka ti telh telh. A nih leh nu, a ruang chu inphum nghal tawp em ni? ka ti leh a, min chhanna tur ka nghahhlelh rualin ka zam em em nghal ringawt. Aih, an postmortem alawm, pindanah lut ang, a tih takah chuan ka ngaih a tha tawh lo nasa mai. Pindanah an khumah chuan kan han thu fel ang ren rawn a, ka buai kha tui a tla a ni lo, Ramte, a chuapah a lei an hmu a ni, tui a awm lo. A ti a, chhuak em emin a tap ta mai. Ka thu hriat zet chuan min thawngin sawi tur ka van kher mai. Ka melh ngai chu melhin numa lawmi min kuah ang ang chuan ka awm tawp a, mak ka ti thlawt a ni. A mak tih hian a sawi fiah zo lo. Ka thu hriat thar apiang mai chuan min thawng dawt dawt mai chu ni si a le. Ka lungphu a rangin awm ngaihna pawh ka hre lo. Ka mittui chu ka biangah a rawn luang lum thla pup pup a, engvang nge tih zawng chu kan inzawh theih awm chhun a ni. Ramte, a na hi ka ti em mai. Ih maw, i Pathanan FIR pawh theh lut a, mahse chinchang hriat belh tur a awm hlei thei lo te hi hriatthiam har ka ti. Mi bulah pawh kan sawi ngam lo, kan hun tawn hi a rapthlak lutuk. Tuia tla kan ti a, mahse a tap leh rih a. Numa lawmi thusawi tin mai chuan ka ngaihtuahna a luah ngut ngut a, ka thaw a ipik hluah hluah mai a ni. A tap chu han tih vak dan ka thiam si lo. Chutia a ngaihna hre lova Numa lawmi tap lai thlira ka mittui luang ka hruk ve mawlh mawlh lai chuan Numa lawmi chu a rawn khawng titih ta mai. Ka mang ang chuan U Mam, lo phei teh, ka nu hi, tiin ka au a, a kut te chu ka hmet mawlh mawlh a. U Mama lo phei chuan khum a tluk zal tir pah chuan a ke chu a hmeh chhunzawm nghal mawlh mawlh a. Ngawi renga kan hmeh tak reng hnu chuan Nu Malawmi pawh zia awmin a muhil a ni chek ang chu, hahdam hmel tak hian a thaw ri ta sek sek a. Lo phei daih rawh, Arsi, a tih chuan keipawh pindan atang chuan ka chhuak ve ta nghal a. An in bathlar a thingpui no dawm chung chuan kan hma lam chu kan thlir vang vang a, U Mama pawh awm ve lo ang maiin ngawi rengin a ding ve bawk a, Ka nu khan a hrilh che em ni? a rawn ti chhuak hlawl a, Umm, tih zawngin ka chhang. Ka ngawih det hnu chuan thil ka hre chhuak thut a, U Mam, a thil tih sim a tum chungchang kha engvanga min hrilh lo nge a nih i rin? tia ka zawt chu. Mak a ti tih U Mama mitmenga ka hmu chu mak ka ti let zawk. A lawm lutuk a ti bawk si che a, a rawn ti let daih a. Hei chu a va mak awm ve, min hrilh miah lo. Nichin khan ka nu khan min hrilh a, ka hre chauh. Ka tih chuan a hma lam chu la en reng. A ngawih vang vang hnu chuan, Surprise se tum a ni ang, tih pahin min rawn en a, a lo nui sang a. Nia, a ni ve thei tho. Mak ka ti deuh mawle. Engpawh ni se thingpui ka in zo chiah na a, ka han chho mai dawn teh ang, ka rawn leng leh vat ang ka tih chuan Awle awle, lo leng fo rawh, ka nu pawh khu har a nia a ti a, tichuan ka haw chho ta a. Kan ina ka luh chuan Hriatpuia chu ka nu bulah thingpui no dawmin a lo thu a, an titi tui dun hmel ngang mai. I rawn kal tur te chu sawi ve awm, ka ti lut nghal thawr a. Ka rilruah min mawlhtu awm mah se tih lan rem vek si lo. Nangmah kawm turin ka rawn kal hleinem, nute tei kawm turin alawm ka lo kal, a lo ti awlsam leh et a. Awi loh hmel taka ka en chu hrethiamin. Ni dangah pawh ka lo leng ziah, tiraw nute te? Tih pahin ka nu chu a melh ralh a, ka nu chuan nuih hak hak pahin, In ho lutuk, a ti a, choka lamah min pheisan daih a. I nu in zuk leng thla tih min hrilh a, rawn surprise che ka tum nen plan i ti flop vek, a rawn tih deuh sep sep chuan ka lo nui hak a. I lo thlenna rei tawh em? ka tih chuan a lu a thing mai a. Chuan tun tum chu i chawlh neih rei tum a ni bawk a, ka hman ni apiangin chhuak dun ve thin ila tha ang, a ti leh a. Ka pawi ti lo khawp mai. Ka rilrua thil dang rawn awm leh thin avang chuan ka thaw hak a. Enge a? a rawn tih chuan, Numa lawm i mawle, a khawng ti tih a, kan buaipui a, a muthilh hnuah ka rawn chhohsan ka tih chuan pawi ti hmel a pu a, thil zawng zawng ka hrilh chak a, hrilh vek rem si lo, hrilh phei la chuan amah tak pawh a awm a nuam lo leh vek thei hial ang. Ka rilru lak pen a tum ngang ngang bawk a, kan nui ri leh deuh hak thin. He pa hi ka tan a ruat ni chatuan se ka va ti tak, hmel tha bawk si. Kan titi tui viau na a, khua tlai ve zel avang chuan haw a tum hnai a, a haw dawn tih a hriat chuan ka nu inchawih ah a sawm a. Tu tu te emaw khan min hau leh anga a buaithlak Insawi fel a buaithlak thei si, a tih chuan ka nu chu a nui huah huah a, kei lah in, Kal teh, kal teh, i bengchheng, tih pahin ka nawr nawk nawk a. Nui var var chunga inthlahin a lan theih chin thleng ka thlir hnuah inchhungah ka lut ta chauh a. I nu Malawmi chu enge lo an? a tih chuan ka nu behlawi thian mawlh mawlh chu tihpui pah nghalin a bulah chuan ka thu ve nghal a. A tap nasa lutuk a, a khawng alawm. U Mama nen kan buaipui a, a zia hnuah ka rawn chho chauh a nih kha. Ka khawngaih khawp mai. Ka tih chuan ka nu chuan, Ni e, a tuar lutuk a, a khawngaih thlak khawp mai. Himhimi chu mitthi a ni tawh a, a ngaihawm lutuk rualin a la dam a te tan khuan a hrehawm dawn em mai, a ti a. A thil sawi avanga ka ngaihtuahna rawn lut chu sawi chhuakin, A nih nu, thi tai la min ngai ring em? tia ka zawh chuan, I maw le a, tih chein min chhang. Ka uang a nih kha, tih pahin ka nu chu ka nuih tlawn nghal a, a nui ve duh thak lo. Nu, ka lo tih ve buai buai lai chuan ka nau a rawn lut ve chiah a. Enge a rawn ti lut nghalin engtin mah chhang lo chuan ka nu awm dan en turin ka signal zeuh te zawk a. Ka nau chuan, Nu, a ti thinrim che law? Ka pa lo haw hunah kan hau dawn nia, an ti thla rawk a. Hriatpuia lo leng nuam ti lutuk sawi tur hre lo a rak peih lutuk a, biak pawh ka be tha peih lo a nih kha. Tu hmun chung leh nuihza insum tih hriat taka ka nu a rawn tawng chhuah takah chuan ka nau nen kan inchhung khawk rum rum khawpin kan han nuih leh tak tak a nih kha. Hei hi alawm Aizawl ka thlak hlelh tawp hleih theih lohna chhan chu ni. Darthlalang hmaah chuan dingin ka in en vang vang a. Ka hlim hmel teh e. Khawharna, khawi emaw lai kim lo riau leh hriat belh duh tam tak neitu ka nih a hriat bik miah loh. Him him i thih dan chu a chhan hriat chian ka chak a, engvanga ka laka thup nge a nih? Min surprise chu a lo tum reng em ni? Nge chhan dang vanga ka laka engmah sawi lo a ni zawk? Thenkhat tana chhanna siam mai theih tur ni si kha ka tan chuan chhanna tling a ni ve tlat lo a ni. Numa lo mite inah ka len a ngai a, thil hriat belh ka ngai a ni. Hriat belh zel pawh ka inbeisei bawk. Naktukah ka leng thla ang tia ka zan mutna rilru ka siam ve melh melh lai chuan hriatpuia call ka dawng a. Naktuk kan chawlh ni a ni tih te i lo hre ve tawh em aw? a rawn ti a. Ka hre lo va nih mai hmel ve. Tunge ka biak aw? Nui hak hakin ka lo ti a. E, chuti zawng chuan maw? A nih chuan midang ka hrilh mai dawn em ni? A rawn ti ve leh sak a. A ngai lo a ni tih ka hrilh hnu chuan nuih hak pahin, A tha e, chhuai hman em? A rawn ti leh a. Ka hman thu ka hrilh chuan a lawm hmel kher mai. Ok, naktuk dar sawm, theihnghilh awi loh. Dress code a awm em? A rawn tih leh chuan ka lo nui ker ker a. Awm lo mai rawh se aw, ka tih chuan pi ber thu ang zelin le. Chuan mut ka tum hnai mai asin, a rawn tih zawm leh a. Keipawh ka mut tawh dawn thu te sawiin kan inmang tha hnu chuan ka khum bulah ka phone charge in ka mu ve ta nghal a. Zing ka thawh chuan phak zet a mengin ka tih dan ngai teh a ka phone en ka rual a. Good morning hmeltha nu, ka duat, vawiin kha ka hman leh hmel loh, a pawi ka ti. Ka nu u nupui a boral a, electric vengah kan kal ngai dawn. Ka message hi hmuh hun hunah i duh chuan min rawn call rawh aw, a pawi ka ti tak tak a nia, tiin tap lai lem pathum hi a lo dah tel bawk a. Ka chhiar zo a, ka tho chhuak nghal a. Pawi ka tihpui rual rualin him himi tein a len theihna hun a ni chu pawi ka ti lo letling zawk a. Ka inphih fai tak hnu chuan pawi ka tih loh thu leh ka tawrhpui thu te pawh ka thawn let ve bawk. Tuk thuan te kan ei kham hnu ka tih fel pui vek hnu chuan vawiin chu Falkland lam pawh ka kal lo teh ang, inah ka awm dawn tiin ka pa chuan ka nu chu a be lawng lawng a, ka nu chuan pindan atangin dawr a kal ka lo tum ve laklawh tawh sia, nizan te khan sawi lawk ve tur che ania. Inah ka awm tur a nia, ka kal tur ka sawi lawk tawh bawk si, tiin ka pa chu hau ti tih chuan a rawn chhang lawng lawng a. Ka pa lah chuan zawi supin amah nui deuh sung chung chuan, Ka hre lawk bik hleinem, a lo ti ve bawk a. Ka nau nen choka lama an thawm ngaithla kar kan ni bawk a, kan lo nui dun kar kar a. Ka nu chu insiam peih atin pindan atanga rawn chhuah pahin, Duati, i la insiam dawn lo em ni? tiin ka nau chu a rawn bia a. Ka nau chuan a pheikhawk chiah thlak a ngaih thu sawiin pindanah a lut a. Ka nu bawk chuan, I nuam sam lo em ni? tia ka pa biak chuan ka pa chuan, Nuam e, i ngaihawm ve a. Inah ka awmpui ang che ka ti mawle, tiin nui duh bik thak lo chuan ka nu chu a fiam a. Na, kawmthlangah ka chhuk dawn, tiin ka ner nang nang a. Nu ka hman e, a tih ri chu ka hre hman a. Mahse ka ngaihsak ta lem lo. Ka lo sawi theihnghilh daih a. Ka nau pawh hi puan ṭhui thiam a ni a, ka nu chher chhuah a ni nghe nghe. Kei chuan a ngaihna hlawl ka hre ve lo thung. Mahse ka nu bulah ni lovin a hranin Chanmari Presbyterian biakin opposite ah dawr a nei a, ka nu leh pa te pawhin pawi an ti lem lo. Bakah kan unaua mahniin enkawl thei min nih tir chu an tum ruh bur mai a ni. Numa Lawmi tena ka zuk thleng thla chu tumah ka hmu mai lo va, mahse ka lut ta tho. Banga him him i ngaihhruina thuziak intar te ka lo thlir reng lai chuan Numa Lawmi chu an pindan atangin a rawn chhuak a, Aw Ramte, i lo leng a ni maw? Thawm ka lo hre miah hleinem, lo thu rawh, a rawn ti nghal zung zung a. Nia, chuan ei tawh em? Ka tih chuan an ei tawh thu leh Mama police station lama kal thu bakah a naute an len chhuah thu min hrilh nghal a. Pathana erawh a hnathawhna hmun lamah a awm tih ka hriat sa vangin ka zawt nawn kher lem lo. Lo thu rawh, thingpui hang in a hun chiah alawm tiraw? A tih chuan ka lo nui hak a, a tui ber alawm ka lo ti let ve vat bawk. Thingpui so hun nghah pah chuan Numa Lawmi chuan, Mahni kha zia lo khawp mai, ka harh khan i lo awm tawh lova a tih chuan, Nia, i chau a nih ka ring a, tunah eng ei an zel le? Ka lo ti let ve vat a. Thingpui thlit rik kar kar pah chuan a that tawh thu chu a sawi a, rei lo te ah a rawn chawi phei nghal a, no dawm pah chuan, U Mama chuan eng e tih dawn a? Ka lo ti a. Chanchin thar lama awm tawh leh tawh loh a va ngaihven dawn a nih kha, a lo ti a, ka lo bu nghat a. Chutah thingpui chhem heuh heuh pah chuan, A thil nghei tum chu a tuar nasa em? ka ti leh a. E, nasa teh reng mai. Amah a intihna fo a, zan a mu thei bawk si lo. Ka cho a hlo avangin a u hian zan lamah pawh a vil chawt mai a ni. A hahpui teh asin, a tih chuan U Mama chu ka lo ngaisang ru em em mai a ni. Him him chungchang chauh saipui chuan a buai leh ka hlau si. U Mama pawh hi nupui neih hi a tum lo nge ni? A bialnu tur awm ang hi ka la hmu fuh ve miah lo a nia aw, tiin nuih sang pah chuan Nu Malawmi rilru chu lak pen rih ka tum a. Ka rilru tak tak chuan rei deuh zawk len ka duh a ni. U Mama lo haw hun nghah a, thil chinchang te pawh hriat ve ka duh. Numa Lawmi chuan, Awi, a ni hi maw? Hmeichhia rawn hruai lut ngai hek lo. Engmah pawh ka hriatpui lo. Ngaihzawng pawh hi a nei ve meuh lo a ni ang. Mo neih ve chu kan hun reng tawh tiraw? Lo zawn sak nghe nghe teh, a ti ta luam a. Kan nui dun hak hak a. Kan titi lai chuan him himin naute leng pawh an rawn haw a. Mahse an pindan lamah an tlang nghal a. Chutia eng emaw chen Numa Lawmi nena kan inbiak lai chuan U Mama pawh a rawn lut ta hlawl a. Numa Lawmi chuan thu lawmawm a beisei a ni tih a mitmeng a lang sar chung chuan, Bawia, enge chanchin? a lo ti vat a. U Mama chuan, Rinhlelh chu an nei ni awmin an sawi a, mahse an la man mai theih loh thu leh finfiahna an la zawn mek thu chauh an sawi, a ti zuai raih a. Kei lah pek chuan, Chu chu tunge ni ang? tiin zawh bik pawh nei lo chuan ka ti chhuak phawng a, ka hre bik rih hauh lo tih zawngin U Mama chuan min chhang. A nih, khawia mite nge thiante chu ni reng reng a? tiin Nu Malawmi leh U Mama chu ka melh tawn zak zak a, U Mama bawk chuan veng hnuai lam chu an nih kha. Anmahni ka hre ngai lo. Ka nau chunga hetiang thil titu ka hriat hunah chuan a van chak dawn lo tak tia a inseh ruh leh a ban thisen zam pawng tawlh tawlh khawp a a kut a hum ruh chu Numa Lawmi nen chuan thlir rengin a hmel danglam chu mak ti letling tak chuan kan melh ru ralh ralh a, kei pawhin chumi chhanna chu ka hre duh a ni. Khati chin zawng kha bung hnihna chu ni leh ta rih e.